Honjo Masamune hi samurai ho chem sei siam to zinga aro pui ber anga soi thina nia Japan rama chuan aram ro hlu national treasure ania he chem hi kumzabikal ta chem siam thiam Masamune a siam ani indona tam tak paltlang to chem mania za omna he chem hi ana kengtela he chem hi sogan te chuan za omna chin chia nan kumza sari chungvel chu an thla zela an loin lan chong thin ani ma se indo pui pani na zo nu lok chuan he chem hi abota a he chem chanchin tlang pui le abodan mithiam te nan chui na chu tun chuma hian kan ron tar lang don ani the pb channel here meka khongein ka channel hi milo subscribe sakve ram don nia kumzabi som pathumna hun nung lam panga khan Tokyo bulloka kamakura rambial chuan boina na satak an toka chu an boina chu Mongols ho kuplai khanale apolten an ron run thin chu ni Japan ho chuan man ro tha an nei tok lova an chem te chu amoi ringota Mongols ho pho beitur chuan an tlo tok lawani an boina chinfel nan chuan Honjo Masamune chem cher tu chu an bel ta a an chem man thin chu Mongols ho that thei ngei tura siam that le chu Masamune na ani Masamune chuan a technique tu ma lakhum ngai lo tur chu a mangta a masaberin Masamune chuan carbon steel sawat mai chu thirtlang killi nei ni tur chuan a chuphota a hnuah chuan chu thirtlang chu tanin a thlepa lejena kan hmu dan phei chuan voicing thum ve lai Masamune hian a thlep thu ani he chem hi dar thalang angmaya chang ram si lo ania chem sei dang ne na khai khin rual lo chem tha chu Masamune chuan aron siam chuak ta ni indona chuan he chem siam tak mai hi atangkai em maya a hnung cha lampang hi melma te chem laka inven na ania a siam lampang hian engma tan theilo anei lo angin an soi thin ani Masamune chuan samurai chem thachung chuang soisel na omlowa chuan a chhuwa ta a he chem hi ral thuam chau ani lova art moi tak ani tel boka vo in ni thleng hian Masamune ming hi Japan rama chuan an la sha rengani chu kumzabi chung chuan Masamune chanchin atang le a chem siam chanchin atang chuan thonthu tam tak aron pianga chungzinga lar teu pakhat chu he chema siam zo hian azirlai pakhat chuan a master Masamune chu khu matuma an chem siam tak quality test tur chuan an chem chu tuiluanga chuan an vita azirlai chem chu a siam emawang chuan luiluangina aron len na le thil dang te chu alo tan chhum zela ma se Masamune chem chu a siam ringota engma chu atan ve theita lova azirlai chuan ne na changa ain ngaya ma se mi te ngai dana chuan Masamune chem chu a siam uchuak lo poni thei ma se chem thale thalo hi a siam lowa a in ngat lawani antia heng chem te hi vi phun ringota thil tan thei tura siam an ni lawani Masamune an he chem a siam hun tak hi history in a record lova kum edi sangkhat zathum vel hi mi te na an rin dan tlang pui chu ani he chem Honjo Masamune chanchin hi siam ani atanga kumzathum hnuah chia hria tran thei ania kumzabi somparuk na vela indona chuan general Hanzo Shigenaga chu Masamune chem mang chuan bei ania ma se Hanzo Shigenaga chu an hne zolova Hanzo Shigenaga chuan chem chu achang ta a chuta tang chuan a hming chu pe in Honjo Masamune ti aloni ta ni a hnu loka chuan Hanzo Shigenaga chu Fushimi khesela chuan ko ania Shigenaga chuan poisa anei lo wang chuan chem chu rangkachak tangka som pathumin a shala he a shalna hi tuna India poisa a nuai ni le singa hu velani chuta china chuan Honjo Masamune chu ral thuam hlutaka tangin thilti theina chin chiana a alo changta a mi thilti theite chuan he chem hi anin hlan chhong zel thin ani huna local zela Tokugawa Yesu kuta chuan aron om ve ta a Tokugawa Yesu chuan he chem keng chung hian Japan history chu aron thlak ta
Japan chu civil war awang chuan thendarin oma an daimyos te le an daimyos te chu anin beya an samurai te le an samurai te chu anin bei boka an lalte tan an thi thleng chuan anin bei thin ani kumsang kha zaruk le pathuma chuan Tokugawa Yesu chuan sipai thil ti theina chu rampum control theina khop anei ta a sipai dictator angin Japan rampum pui chu a opta a shogun ani zui boka Tokugawa shogun ani na chuan Japan rama chuan kumzani somnga chung vel chu muan na a thlena Tokugawa thla te a chuan chem chu anin hlan chhawng zela Tokugawa thil ti theina kumsang khazariat somruk pariata atop nuwa po chuan an thla te chung kwa chuan kumzabi somni na vel thleng chu an la kol thatlata kumsang khazakwa somthum pakwa a chuan Japan National Treasure chem kumza sari nu po a thil ti theina la dang lamlo tia hriat alo ni ta ni Japan chuan indo pui pani na chu kumsang khazakwa somli pakhata chuan atok ta a mitam tak chu sipaya tangin indo pui pani na chuan antela heng Japan sipai te hian manlai samurai in kai hruaina bushido anti chu an la chom nung renga indo na po chuan silai mai baka chem chu an la mang reng thin ani kumsang khajakwa somli panga August ni rukle nikwa a chuan American thlona chuan Japan khopui pahnia chuan boma thaka Japan ho chu ti tlomin anom ta Japan rama chuan arorel tu thar aron om ta chu General Douglas MacArthur ani chutia MacArthuran roron rel tak nu chuan na chu athok tan ta skip General Order number 1 chu achua he order a hian Japanese ho chuan an sipai thuam zong chu an da avek turania Japan ho chuan an sipai thuam te chu an the lut veka chung ral thuam te chu American ho chuan an ti chetran ta an silai thlona tengkle indo long tam tak te chu an ti chia ma se khang chem zo zai mai kha engtia ti tur nge ti chu an ngai tua MacArthur chuan chung chem zong chu ala khoma chem then khat te chu officer then khat indo na a ming cher te chu hlan an nia ma se chung chem zinga atam zok chu ro tuina meya ti chiat an ni he escape order hian sipai ho chau a huam lova mi puite po chuan an ral thuam chu an pevek turani chung zinga chuan Tokugawa chung kwa po chu an bang chuang lova Christmas malok kumsang khajakwa somli panga a chuan Honjo Masamune nei tu nia hriat nung ber Tokugawa Yamasa chuan an dan chhuwa chu zomin Majira police station a chuan an chung ko chem zong chu apeta Yamasa hian an chung ko chem som panga tron khom chu apea chung zinga chuan Honjo Masamune po chu atil nge a heta chin hi an chung ko chem chu a mule to ngai lo ani indo pui pani na zo nu kumsom ni vela chuan New York khopuya saga magazine a chuan Japanese National Treasure chanchin anron pholang lol maya chung zinga chuan chem sei som pali Honjo Masamune tel chuan anron tar langa chuta an tarlan dan chuan 7th Cavalry Sergeant Goldie Bymore chuan Majira police station atanga alak thu an tar langa a chui tu te chuan khati hun lai khan 7 cavalry te chu Tokyo a an om nge ya man ruate lo khomin an ti chhenge ya ni ti an ria Goldie Bymore chuan alange yem ti chu an chui le a ma se van doi thak takin khati hun laia police station record kha abo zo to a ma se Japanese Department of Education a chuan hriat theina tur record chu alola om hlau maya chuta an record a chuan Honjo Masamune chu Majira police station atang chuan Sergeant Bymore chuan alange yani ti an hrechiang ta a ma se khoya nge ken ta kang ti chu an zo na ni heti hun laya chemti chiat tur te chu Dr. Gonji Homasan alo endik vek thina ama awang hian namtana chemhlu sanga velai chu anda kir nge a ma se chung zinga chuan Honjo Masamune chu atil tlat lawani ro tuina meya anti chiat chu arin om ta chia si lova
Goldie by Mora chuan a hon ani thei mai angem heti hun lai hian sipai ho chu an mel mate silai pakhat le chem pakhat theu hon phal sak an nia by Mora hian a hon ngei arin om tlatani a chui tu te chuan sergeant by Mora ho hun le chema hon le hon lo chu an chui tran le ta a ma se an record ta chuan by Mor ti ming reng reng chu a om ta hau lo mai thil chu a buai chuar le ta nuai maya Saga magazine chu an han en non le a Goldie by Mor ti chu phonetic ani thu an mu chuak le ta a om zia chuan sapa in a minga soi chu Japanese in an tongin a benga a hriat ang chuan a lo ziak top ti na ni hetiang ming ang deuh hlek ming dang po ani mai thei ma se van duai thak takin 7th cavalry record kim chang chu ti chiat ani to a ming dik tak chu hriat thei ani ta lo ani ma se mitam tak chuan Honjo Masamune chu alaron in lar le an ring tlata he chem hi mi tu emo chuan aruka alakol reng an ring tlata aman po atlem lawang ti arinom ma se chui tur engma aom tak lo wang chuan chem bodan chu hriat ani lova vo in ni thleng hian Japan ho chuan an national treasure hi mulet an la in be sei reng ani ole khati zong kha tun tromatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia